ผู้ช่วยแมนรีพอร์ตที่ข้านี้อาหัวมเจ้าโจกกันง่ายตัวเจ้าหน้าข้าจินรีพอร์ตข้ากันเป็นมันเราไม่เทียโทเลชาวเลตุ้มกันนี้เดี๋ยวสิลารมวยกันนี้ทลายประธานกันนี้อิสตุยปุยเบียลวิลติวรินกันหัวตัวเต็นมินหันตีการเลี้ยมตานิกว่าข้านกันสวกชาวะติดชวนโทเลนิจานะตุนการะกันนโฮเลเคลายเบียลขวากันฟังสวกเวกะอินจิบายจอร์จรินกันกาลาทุสวยนะหุ่นเรลเตกันเนี่ยอินเดลเชียตีนเตกันหันเนี่ยจุดยังส่วนหุ่นกันมังกันอินคมนาเฮียนMNF จังเตคองเรสจังเตปนรอนเตลเตนอมเจ้าเจ้าวะจีโซนเลชานเตปอกันหันตรงจุดตะขบขัดกันกัลนาชวนิน ZPM จูอินินปุ่มขัดโลตียปาร์ตี้ดังอเมนียอามาราชรันโลตุมทวินกษียหันสวยมังอินจุดตะกัจฉานนะจูถ้าเราเที่ยงริมจูราอลังทีนั่นเตียงเดียวเฮียนิน ZPM กันอินลุงรัวโลจู election กันเสียLMC election akan ria Zemabok local council in khana kan ria Durtlang local council in khana kan ria kha inlung rol na ra chuani kha katia chu hei tu na po kan ho tu tan bial vil tu mi som thum panga an han puanga party dang hian ri deuh lai tur ti tau chuak deuh sup tur ang hian min han chua social media te amaro chu kan in pum khatna tha ti hian indu sakton takin kan kal zelani party dang hian in an bial vil tu tur hi puang ve sela eng tiang in nge niang o ti hiril rualo oma tuna kan han sia dana po hian in bial hi in chu lo po riat lo ti hian in an so son kwal ni ten kan lo sia ai zol biela te hian ding chak hin om meu lo emoni ti tur khop te hianin an thom wa te kan lo se ve ni chung tiang chu nia he kan ho tu ten be an tok na sa pu du an soi thina min be na om chun chu pol ang hian min be na sa he chu ZPM om chungin om rengang te an han tia hi an man ro nei ve chun ania ani mai ro chu ke ni chu kan boi to lo an mani zo kin boi ani lo boi ro se kan boi na tur ani lo ve ti kha an soilan trying ka sia kan bial fan to na bo ro ka kang hle maya tam me swai tu kan unit swai tu te sang hi som pariata MNF te congress te ku la tai lo tang thin ten lo ni to na chuan ZPM thanem ngai takin an lo thoka tu na po hian CDP anan sema kan member ke mani mi le sa te kan han assess chuta po chuan fir takin kan han tia CDP awanga zia lu ngam lo te an han omani chung ho po chuan han dong ki mila kan ron lut vek don an tia chu wang chuan in pu do man sum thil ti theina khen be no ma ti hi atakin kan hua he tu na khorang sanga kan fe chuaka sum thil ti theina hian om zia nei lo chuai chuan thingtlanga po khopuya po politics clear dan hin ang vekto thingtlang politics ya sang to lo chuan thingtlang kut na thok tu bet tak te hian maso na vote an du ve to ni maso na mu an du ve to chumia ta chuan an be cheina chu ZPM ani tin ZPM try president kanina angin tunaya in lama le office ate in leng kan han nei ve kan thalai puite party an on nei lo neutral kan ti te chung te chuan an soi chu ZPM party hi lo ding lo la chuan thalai te hi kan be dong ngotang tharum kan thodu to hial mai theian en ti chu lo mom ka ti ZPM hian an be sei na hi kan ti be dong thiang lo ani party chen khatin be don in zirti rang lek ten in pu na te lo oma tunge ti be dong tu ti chu achiang khopin ka sia tunge be sei na siam tu ti po achiang ome ZPM hi Mizoram mi puitan be sei na siam tu kan nia kan chief ministerial candidate pu do oma kan zoram siam thaturin kan ring to ka akai soina noya so kha therapy an nge kan ring ani hello me